ATC chung hi lo nuam khop mai hei veini chu ATC durtlang ATC hmuna kan oma a hmun hi lo nuam khop mai kan lakwal ve hrim hrim ange chiang takin kalakal lawa ka vai khat kalna tila chhuna chuan ka vai khat kalna ne zana chiang lo kan kal zuk to tun chuan chiang kan chi amoi amu lo nuam khop mai hei khai thing mun te hei lo thel hen hun maya alo nuam khop mai nuam takani hei nakhin trong trai tlang te man zoom sinang o trong trai tlang te ni a lai hian chho na oma ta hian trong te hian chho na oma chuan ti khian trong trai tlang ni ta ni hilang hian nuam ngotang le alo nuam khop mai kalo label chiang ngai lo hei lam hi ket lampang chhona lampang ni ve thunga ta hen thut na te po oma a hmun a fai khop mai ram hran ang mai lo male foreign ang mai ni mizoram chu ni sia an vong fai a nuam khop mai thiang hlim takani hmun hi thiang hlim lutuk fai si thing tampok si nuam lutuk lo tlo ve ro nuam takani uluk taka enkol ani fa khop mai volleyball court te om le om speed limit 20 ita point sia ka tlan chak lo tur ti ta point sia ka ni som ni bak at chak tlan lo tur ti ta point sia ka nuam khop mai nakal lo te pakhan tlo ve ro hei nuam ania thing tam sia nuam thel fai hun mai sia mo nuam takani nuam tak ole tu tok phut meng o no clip tu te like and subscribe kan ti sak zel turin kan som cheu ni bye bye vek ule